Lorai leh a pasal Greg lo langin an lawngleng hmanga len chhuah an tum a, kum sawm lai innei ve tawhin fapa pakhat Jamie-a an nei bawk. Lorai pasal Greg hi ukil lar leh hlawhtling tak a ni a, an nupa an inhmangaihin eizawnna kawngah an tluang bawk a, an hringnun chu hlim takin an hmang ve bawk. An in chu siam danglam tumin an sum dinhmun chu an nupa in an sawi dun a, an pa chuan nalh deuh taka chei a duh thu sawiin an inbiak buai lai chuan an fapa chu tuiah a tla palh hlauh mai. Loraite nupa chu an buai viau mai a, an fapa chu chhanchhuah tumin an au chel chul mai. An bul lawka tlangval lo awm ve chuan Loraite nupa chu lo hmu ve in An fapa chu tui atangin a lak chhuah sak a, Loraite nupa pawh lawm viauvin Greg chuan lawmthu sawiin an chibai a, an hmingte inhrilhin chu tlangval chu Elliot a ni a. Greg chuan lawmthu sawi nan an in lamah sahem hmin ei turin a sawm bawk. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Loraite in kawtah chuan sa hemin Elliot chuan Greg chu a ngaina sawt viau mai a, Greg-a pawn an fapa nunna chhanhimtu Elliot-a chu a duhsak ve hle. An sahem hmin chhim turin an thenawmnu Loraite nupa chuan an sawm ve a, tlangval tlawngawl Elliot chu a chhiat loh bakah a pian a nalh a, Loraite thian dun pawn a nalh tawk chiah a hmul ngah Elliot-a chu an duh ru veng veng mai. Elliot-a chu zanriah ei turin an sawm nghal a, Greg-a chuan a assistant Hannah-i chu biain a buai viau mai. Lorai leh tlangval tlawng awl Elliot-a chu inkawmin Lorai chuan an choka siam danglam an tum thu hrilhin Elliot-a chuan thawh tur engmah ka nei hleinem bakah construction business hi ka kalpui ve a, i pasal a buaiin ka rawn pui ang cheu tiin amah chu chhawr turin an ngen a. Lorai pawh chuan lo rem tiin Elliot-a chu chhawr an tum a, tlangval san tha zet nena Hna an thawk dun thei tur chu a phurin a pasal a buai si a, an fapa nunna chhanhimtu Elliot-a chu tlangval kawm nuam tak a ni tih a hre chhuak bawk. A tuk a ni a, Elliot-a chuan Lorite choka chu siam danglam tumin a hna a tan a, kawr a hak loh avangin Lorai pawh chu a zam deuh va, Lorai chuan Elliot-a pian vel chu enin tlangval sa inphut tawk tak a ni a, A pasal dulkiar zet chu ngaihtuah chhuakin tlangval san tha Elliot-a chu tisa takin a ngaihtuah bawk. Lorai chu inbualin Elliot-a chuan a lo enthla ve reng a, pawmlai nei mahse mi nu pawh a enthla duh ve zel. Loraite choka chu singsa felin nalh taka chei that a tum a, khua a lum vang em em pawh ni lovin Lorai mit lak nan kawr a ha duh lo va, a pian nalh tak hmanga Lorai chhaih buai a tum bakah Elliot-a hian Lorai a ngaihzawn hmel hle. Loraite thenawmnu Mirai chu rawn leng lutin Elliot-a chu a rawn kawm a, bialnu a neih leh neih loh te zawtin Elliot-a chuan a neih loh thuin a lo chhang a, mi nghah a neih avanga a single thu sawiin Elliot-a hi pawmlai nei nuva lai ho star chi a ni ber mai. Lorai chuan an chhungkaw lawngleng chu thian faiin kekawrte sexy deuh a hmu chhuak a, a kekawrte hmuh chhuah chu a pasal assistant Hannah-i ta a ni tih Hannah-i thlalak atang chuan a hre chhuak bawk. Rilru na taka a awm lai chuan Elliot-a kha rawn lang ve nghalin Lorai chu a rawn hnem a, a naupan lai sawi chhuakin a pa chuan a nu a phatsan thu sawiin A nu a tanpui thin thu an sawi a, Laura-i rilruna chu fuih pawrin a pasal huat tir a tum a, Elliot-a hian Laura-i thinlung hneh a tum tak zet. Elliot-a chu an inah haw in an chhungkaw thlalak a en a, rilruna taka awmin a tet laia a thil hmuh avangin a nun a danglam chho zel a, a pa leh rah sengin Elliot hi tu chiah nge a nih kan hre chho zel dawn a ni. A tuk a ni a, Elliot-a chuan a hna thawk tan leh turin Lorai te in chu hma takah a rawn thleng a. Lorai chuan a fapa hnenah a pasal awmna an zawt a, a fapa chuan hnathawk tura a chhuah tawh thu hrilhin Lorai chuan a phone an check a. An thenawmnu Mirai chuan rawn text in an fapa chu pawn lama an nghah thu a rawn hrilh a. Lorai fapa leh an thenawm Mirai fate chu len chhuah tumin Lorai chuan an fapa chu fimkhur taka leng chhuak turin a chah a. An thenawmnu in a ho dawn avangin an fapa chu a ngaihtuah lutuk lo. Lorai chu inbualin a pasal chuan a phatsan a ring tlat a, kekawr te a chhar avang khan a rilru nain a inbual lai chu Elliot khan a lo en thla ve reng a, kawr chu phelhin Lorai bulah chuan a va inbual ve a, an pahnih chuan khawvel nawmna chen dunin an instratut a, Lorai chuan a pasal phatsanin tlangval a mutpui ta a ni. Lorai chu inngaihtuah vung vungin a pasal a phatsan avang chuan a rilru a hrehawm viau mai a. A pasal chu ngaihtuah chhuakin a kekawrte chhar avang khan an in ui reh san dun ve ve ah a inngai a. Inthiam lo viau mah se inthiam chawpin a pasal chuan a rawn pawh a. An lawngah chuan tleirawl inngaizawngin hun an hman dun thu sawiin a thianpa in bra a chhar thu an hrilh a. Laura-i chuan a pasal kha a ringhlel dik lo tih hre chhuakin a pasal laka phuba lak nan tlangval a lo mutpui hman tawh si a, a pasal chu kuahin a lo ringhlel kha a inchhir viau mai a, a pasal chu engmah hrilh duh lovin a uirehna chu zep a tum ve bawk. Lorai fapa Jamie chu rawn haw in Elliot chuan ball pet pui a lo tum a, a fapa ang maia a enkawl takah chuan Lorai ngaihdan pelin Elliot-a chu inchhung lama kawm a duh thu an hrilh a. Inchhungah chuan inzui lutin Elliot-a chuan Lorai chu han stratut leh mai an tum a, Lorai chuan an inkar tih tawp a duh thu hrilhin a pasal a phatsan theih tawh loh thu an hrilh a. Elliot-a chuan engmah ngaithla duh lovin Lorai chu a hel nuai leh pawp a, Lorai pawh chu tang zo lovin Elliot-a lakah a vawi hnih nan a pasal a ui re san leh ta a ni. Hun leh ni liam ve zelin Lorai birthday pawh a lo inher chhuak ve a, Elliot-a chuan Lorai pangpar ngainat ber Rose eng chu an pe a. Lorai chuan an inkar tih tawp a duh thu hrilh mah sela Elliot-a chuan bansan a tum tawh lo. Elliot-a hnathawhna hmunah chuan kalin a pangpar pek chu an pe let a, Elliot-a chu kam khat hlakin ngaizawng tawh lo turin thu a pe a. Elliot-a chuan a bansan tawh loh tur thu hrilhin Lorai chuan tih vak ngaihna a hre bik lo va, then theih loh Elliot-a a lo instratut tir thawt thawt chu a inchhir ve hle. Greg-a chuan a nupui chu ṭhawng thutin a birthday party ropui takin a lo huaihawt sak a, an thenawm khawvengte sawmin Lorai ṭhian ṭha tak tak te an sawm a. Elliot-a pawh chuan nuam lo ti viauvin Lorai hian a duh lo a nih chuan a pasal hnenah an inkar a hrilh vek tur thuin a lo vo va. Greg-a assistant leh Elliot-a chu zan lam thlenga inhmu falin an instratut a, Hannah-i chuan kalsan tumin Lorai thlalak chu a hmu chhuak a, Elliot-a hian Lorai a lo en thla thin tih hre chhuakin Elliot-a chuan Hannah-i chu a thuruk a sawi chhuah loh nan a that ta a ni. Lorai chuan an choka Elliot-a siam that chu en felin Elliot-a chuan an inkar thu chu ziakin khawvel awm chhungin Lorai leh Elliot-a te hi kan inhmangaih reng ang tih thu te a lo tar teuh mai a. Lorai chu a thinrim viau mai a, Elliot-a chu chhuah chhalin Elliot-a chuan min then a nih vaih chuan i pasal hnenah kan mut dun thu ka sawi chhuak ang tiin a vo va. Lorai chuan then tum mah sela Elliot-a chuan a ti lui tlat a, Lorai a man beh lai chuan an fapa khan rawn hmuhin Elliot-a chuan a thlah a, Lorai chuan a fapa chu panin Elliot-a laka a lo che sual zuk chu inchhir tawh tak a ni. Lorai chuan Elliot-a chu chhui chiangin net lamah chuan an zir chiang a, Elliot-a construction sumdawnna review tu hmeichhe pakhat chuan tawngkamna taka a comment-na chu hmu chhuakin Lorai chuan chu nu chu hmuh an tum a, Elliot-a hi tu chiah nge a nih hriat chhuah a tum bawk. A tuk a ni a. Lorai chuan Elliot-a hretu hmeichhia chu zawngin a va hmu a. Chu nu chuan Elliot-a chu mi tha lo leh ler herh tak a nih thu lo hrilhin hnaih loh turin a lo fuih a. Elliot-a hrechiangtu cafe pakhat neitu chu lo hmelhriat tirin Lorai chuan cafe lam chu a pan nghal vat a. Pitar pakhat chuan Elliot-a chanchin chu lo hrilhin a nu thattua a rinhlelh thu a lo sawi a. An in pawh chu Elliot-a hal a nih a rin thu sawiin Elliot-a nu hi an in kangah a boral a, Elliot-a erawh a him thung. Lorai chuan Elliot-a chanchin a hriat takah chuan mi tha lo tak a nih a ring a, tualthah pawh a hreh loh ringin a tlai hma ngei a, a pasal leh a fapa hnenah chuan Elliot-a nihna dik tak pholan a tum ta a ni. Greg-a chu Elliot-a'n bei thutin a man a, a lawnglengah chuan hruaiin Greg chu a phuar bet a, sawisa hrepin a nupui chu chhuhsak a tum bawk. Lorai chuan a pasal zawngin a hmu ta hauh lo mai. An chokaah chuan Elliot hmuhin A pasal awmna chu an zawt a, Elliot-a chuan a thuhruk thua chhangin Lorai chu amah hmangaih turin thu an pe a. Lorai chuan a nu thihna leh an inkang dan chungchang a hriat thu sawiin Elliot chuan Lorai chu a phuar bet a. Lorai chuan Elliot-a hian a duh takzet tih inhrethiamin a hmangaih tur thuin an thlem a, Elliot-a chuan tak tak emaw tiin Lorai chu a chhuah ve bawk. Zanriah kil hoin an fapa chu Elliot-a'n a phuar bet a, Lorai chuan an thenawmte thawm hriain signal an tum a, nimahsela Elliot-a khan rawn hmu hmanin an thenawmte chu a be hman lo. An fapa Jamie-a chu a room-ah mut tirin Elliot-a chuan Lorai chu mutpui leh an tum a, an inbuan buai lai chuan Lorai fapa Jamie-a khan rawn en rengin Elliot-a chuan a naupang lai a mitthla a, Lorai chuan hun remchang lo chuh nghal vatin Elliot-a chu a lo va tlu a, a fapa nen chuan rang takin an inchhuahsan an tum a, Elliot-a chuan tuboh nen rawn um zuiin Lorai chu nikhaw hre lovin a chhu tlu a, Lorai chu tuam vekin a lawng lamah a hruai ta a ni. Lorai chu rawn harh chhuakin chemte hmangin a tanna bag chu a zai chhia a, Elliot-a nen chuan inbeiin Lorai chuan a vit a, A pasal chu chhuah nghal vatin a tlan chhia a, Elliot-a chuan Lorai chu um zuiin an inbei leh a, Lorai chuan tukverhah tlawh thlain Elliot-a chu a that ta a ni. Lorai chuan a pasal phatsan mah se a pasal chuan a ngaidam a, chhungkaw hlim tak nih tumin nun bul an tan tha leh ta a ni.